Sawinin lo MK bung kuan a. Eng thil phiangsen nge ni? Naute hi i fa nia tinge kiangah ka neih kher angai ang tih zawhna ka nupui Zothanpui ngei maiin a thawnna ka hmuh chuan min ṭhawng takzet a ni. Ngaihzawng a nei satliah mai ni loin ka fa anga ka lo ngaih char char. A puma pai lai hi a ngaihzawng fa tihna maw? Hrep tak chuan a. An inbiakna chu ka chhiar zel a, mipa thil rawn sawi chu mak ka ti deuh deuh mai a. Ka u ka lo zawt phawt ang, a thu lo in engmah kan ti tur a ni lo. Tih tlak ka ngaih leh kan ti tlang a, mahse ka u in engkim a tih fel hma chu kha mi lak tlak loh pa kiangah khan i la chen rih ang ngai nia. Lo tuar hram hram phawt rawh. Kan pahnih tana tha tur vek a nih hi tih thu chu ka hrethiam pha chiah lo a ni. Inbiakna thenkhatah chuan kei min then huna an hmalam huna a remruat nan neih te an sawi dun zauh zauh a. Zothanpui lah chuan ka kianga chen an intawh thu chu hahipin a lo sawi ve bawk a. A ngaihzawng pa laina mah hmangaih tak zeta a kianga chen a duh tak tak a nih chuan chhel taka tuar hram hram turin a lo fuih ve cham chi bawk. An inbiak kar lakah chuan tuemaw hi an sawi lang leh zauh thin a, tuemaw anmahni pahnih duhsak deuhtu ni mai awm a ni. A hming a sawi lang lem lo a, mahse an thil tih ruk nena inzawmna lian tak nei a ni tih chu an sawi dan atang chuan a chiang reng a. A thu kan awi hi nuamsa taka kan awm dun theihna tur zawk alawm. Kan zawh tep tawh hi tiin tum khat chu mipa zawk chuan a sawi zauh a, tu chungchang nge an sawi tih chuan ka ngaihtuah a. Ngaihtuahna buai nak mai. Zankhuain ka muhil zui ta lo a, mut la chhuak tawh hek lo. Ka ngaihtuah chiang a, ka thinrim zual telh telh mai a. Thlasik khawvawh lai mah ni se ka thinrimna sosang chuan min tisa pup pup thei hial a ni. Zothanpui muhil hmel chu ka en thin a, pawh thawh lawp a, a zana zana hnawh chhuah rum rum tak mai ka nap a. Rilru kil khat chuan dikin a hre bawk si lo. Eng thil emaw a bialpa nena zep ru kan nei tih lah ka ring nghet bur a. Hlawhtling taka min bum tawh hnuah chu em hre chhuak lo a chet nghal but chu dik lo deuhin ka hre lawi bawk si. Engpawh ni se ka lakah engpawh tum neiin zep ruk lo nei sela eng thil nge tih chu ka hre chhuak dawn khawp a. Kha ngaihzawng pa nen khan min la bum chhunzawm zel em tih chu kan hre khawp ang. Zing a rawn thawh chuan khum bul chera ka lo thu chu phawk lek lek hian min en a. Chumi hnuah mit nuai chat chat chungin i va tho hma em em ve a ti zui a. Ka lo kiai suk duh chauh a, ka fapa lo harh ve chuan ka hming a lo lam nghal mai a, ka lo pawm thuai a. Buaia pawh hi ka fa ni chiam tih hi ka ngaihtuah buai ta hial a ni. Hlauhthawhna ka nei a, rilruan a tel deuh tlat bawk a. Ka fapa takngial pawh a pa ka ni em tih ka ring zo ta lo chu nia. A than a thlak tak zet a ni. Nep ka inti ru vawng vawng a, englaiah khan nge tihsual ka lo neih lah ka chiang si. Ka fapa chaw ei lai hmel chu ka en leh veng veng thin a. Tu pawn lo sawi mah se la, ani hi chu ka fapa ngei a ni. A mit, hnar leh lu um te pawh min chhunin ka hria. Midang fa chu ni thei ngangin ka hre lo a. Zothanpuii pum chhunga mi erawh ka fa chu a ni lo tih a chiang phawt mai a, he thil hi ka chinfel thuai chu a ngai ang. Chawi ei mang si lo a ti nge buaia pawh chu i thleuh vung vung reng a, mak tih hmel lek lek hian ka nu chuan min zawt a. Ka pa leh Zothanpuiin min lo en ve chiah bawk a. Buaia hi a thau ve deuhin ka hria. Ka awm dan thup tum taka ka tih chuan ka nu chuan nui a, ka fa pasam chul pah hian, Tunlai chu chaw ei tha ve deuh alawm, a thau ve sawt a nia tiin Buaia chu chawhmeh suah sak dan dan a, Zothanpuii erawh chuan ngaihtuah zui lo zet hian a ei mawlh mawlh a. A chet zia engkim chuan ka mit a ti kham a, ka haw hlur ringawt tawh a ni. Office kal tura ka insiam lai chuan tlaiah thei lo lei haw teh, neihsa ka nei tawh lo a nia, ka hnung lam atang hian a rawn ti a. Ka hawi let chuan duhdah ang reng zeta khum a muin a phone a en a, min ngaihsak zui hmel a pu lo. Eng thei ngei duh a? Bung deuh fe a ka tih chuan i duh duh khan mai. Coconut tui pawh aw naute tana than tia a ti zui zat a, ka lo ner deuh sawk chu min en zui leh tawh lo. Ka lo lei dawn nia chu ka ti tha ve mai bawk a. Office ka thlen hnu pawhin ka ngaihtuahna ah thil dang a leng hlei thei meuh lo a, engtiang a han tih zui tur nge niang tih mawlh mai ni ka ngaihtuah a ni. Zothanpui ngaihzawng pa number ka lak chu ka hmet chhuak leh thin a, ka rilru a buai ru kher mai. Nizan an inbiak kha naktuk zanah kan inhmu leh dawn nia tih Zothanpuiin a sawi kha ka ngaihtuah chhuak a. A tha dawn khawp e. Han inhmu teh poh sela enge ka tih tur chu i he lovin a chiang tawh mai ang chu. Banah chuan thei chi hrang hrang leiin ka inkhai haw bawr ve viau a. Kan in thlen hma kawng pengah MK leh thiannu ka tawk hlawl a. Ka biak hma min lo nui avang chuan keimah zawkin ka be hmasa a. Tum loh deuha tawk ka ni vei bawk nen ka lai deuh tlat leh nghal a. I va bawr ve kha i bazar mi em keiin a tih chuan. Nia hei thei vel ka lei a, in duh ve em kan ti ngawt pek a. Nui var var chung hian lu thing a. In nu tan ai lei ni awm sia. Kan lei te a pan palh ang, uang taka thiannuin a lo tih chuan kan nui tawi deuh tak a. I va inkhawm mai lo ve tunlai, in damsam lo te chu ni lem lo maw? A thiannu bawk chuan a tih zawm leh a, dam tha e ka tih lai mekin a chhang chhe ve tawh a, hmuh a harsawt riau hem kei chuan a lo ti ve zauh a. A hmel chu ka en ren rawn a, kan nupa chungchang chuan hre ve sela engtin tak ngai ang maw? Mapuia chu a nupuia duat lutuk a hna pawh thawh tir phal lo an tih ka hria nia, nang hi i lo thai bawi ru riau ni lo maw? Unique-in a lo tih leh chuan ka nui ringawt a, MK hmel zawk chu ka en reng thung. Ka kal phawt mai ang ka tih chuan a bu nghat a, anmahni zawk chu kal hmasa an tang a. Nakinah chuan ral khat atang pawhin kan chungchang hi a la hre ve leh emaw aniang a, min lainat ang nge chawh min ti viau zawk ang tih chu ka ngaihtuah zui rauh rauh a, keimah zawk chu chawh ka inti telh telh thung. In ka thlen chuan Zothanpui lo awm ve teh mial a, ka thei lei dawhkana ka dah chu banin apple chu a vel nghal mawlh mawlh a, coconut chu khawnge tia min zawh chuan ka theihnghilh ka ti deuh hmuk a. A ner nang nang chu bathroom ah ka luhsan a, ka chhuah leh lai chuan pindan atang hian a lo chhuak a, coconut lei turin ka kal lawk dawn nia, min ngai pawimawh lo leh lutuk tih hlak hlak pahin min melh run a. Va lei rawh ka lo ti hlak chu min melh rum zual kher mai. Titau bar bar chungin a kal chhuak a, nuih te pawh ti za lek lek a ni. Khatiang taka min bum hnuah ngaih pawimawh la phut ngam cheu chu nia. Khawvel hi chu kan in ngam hleih deuh chu a ni. Zanreh ei laiin Zoa te inah len phei ka tum thu ka sawi zauh a, Zothanpuiin min melh ralh chu ka hmuh hmaih lo a. I pa nen veng chakah damlo kan kan lo tum asin, ka nuin a tih chuan. Naktuk zanah, ti mai ro, Zo u nen Ruata te ina kal kan lo tum lak lo emai ka lo ti ve vat a. Zothanpui ngawi reng chuan eng emaw chu ngaihtuah vel mekin ka ring. Va kal rawh, keini pawh kal theih loh thuam hleinem, puiin ina nghak thei lawm. Ka pa chuan a lo ti awlsam mai a, ka rilru buai ru deuh viau a. Ka fapa awmtu tur an awm lo anih chuan Zothanpui chu a che chhuak thei kherin ka ring si lo a ni. Zanrei khamah chuan ka insiam ta tho a, ka nu leh pa an chhuak hmasa a, ka chhuak tur ka fapain min ngen deuh ti tih chu a nu lah chuan thlem ta nge ti lem si lo a, a tap bai bai reng a. Chocolate lian deuh ka lo hawn dawn che nia tiin ka thlem ta ngawt a. I lo haw har dawn em? I haw har chuan a lo muhil hman daih ang. Ka chhuah dawn a Thanpuiin a tih chuan haw hma vak lo ang. Duh leh dawrai lo va leipui mai dawn nia tiin pawisa ka pe a. Eitur leina tur min dil belh zat a. A mut dawnah a ha kha i nawhsak theihnghilh ange tiin pawisa chu ka pek belh a. Ka chhuah dawn chuan NS a tap chu a thlem a, dawrah kan kal dawn, chocolate kan lei teuh dawn tia thlem ri chu kawngka bul atang chuan ka la hre pha a. Kan la tur em em pawh nei hran lo chuan kan kawtah chuan ka pen chhuak thawr a. Kan inlan chian theihna tur kawng chhak lam chu ka pan zui a. Kan inzawn kawng chhak zawlah chuan Pu Thanzawla te garage thing a siam lian vak lo hi a awm a. A bulah chuan vantlang zunin a awm bawk a, street light engin a chhun pha lo a. Chuta tang chuan kan kawt chu lang chiang viau a. Midang kawng kal pawhin chu laiah chuan thu ila min hmu dawn lo bawk a, a remchang dawn khawpin ka hria. Rei ka thu lo a, Thanpui chu kan fapa pawm chung hian a lo chhuak thuai a. Dawr lam panin an inpawm phei hna hna a, a hnu rei vak lo a, polythene a thil khai bawr teuh chungin a lo inkhai phei leh a. Inchhung an luh hnu chuan ka sana ka en a, dar sarih a lo pel zut chauh a, a la hmang reng viau. Ka chhuak hma leh lut tukin ka hre deuh a, ka duain ka thu rei dawn viau mai. Veng chhak dawrah kalin zial han lei lawk ka rilru ka. Hmanhmawh deuh chuan veng chhak lam dawr chu ka pan a. A hla lem lo bawk a, ka lei zawh hnu chuan ka chhuk leh nghal thuai a. Thutna siam remin zial te kan tan te te a. Chutih lai mek chuan kan in lam pana mi pakhat jacket pawl ha lo kal phei hlak hlak chu ka hmu a. Thu ngil meuhin chu pa chu ka en zui a, kan veng mi pawh niin ka hre lo. Ka hmuh awm ka la hre lo a, kei ai chuan kum nga kum ruk velin a naupang zawk mai thei bawk. Ringhlel ru taka ka en lai chuan kan in chu kal pel nul a, ka lo beisei ruk reng vang nge ni. Tang teuh a ka thu chu kal liam tak hnu chuan thawk ka la teh huai a, ka mi beisei chu ni lo phawt niin a lang. Fawh hnih vel ka zial zuk lai chu ka fawp leh hman ang tih ah kha pa teh kha kal liamna atang khan a lo let leh a. Tun tum chu muang changa kal chungin phone a hmang a, ka thutna atang chuan ka lo thlir reng a, a hawi kual deuh zak zak chu ka hmuh hmaih bik hauh lo. Chutah kan in kawtah tak chuan dingin kan nu pangpar kung bul maiah chuan a tawi khawmuang a. A kekawr ipte zenin an hawi kual leh te te a. A phone hman lai chu la thlain a indap rak rak a, eng thil emaw chu a dap fu aniang. Nui tha chungin kan in lamah chuan a inher ta a. Ka mi nghah ruk ngei chu a lo ni e. A va zia lo e aw, a thla lakna chang ka lo hre hauh lo. Ral atang mai a hmu ka nih avangin a hmel chu ka chhinchhiah rei thei lo ang tih ka hlau si a. Inah zuk lutin zuk nang ching ta ila, an thil zep ruk kha ka hre thei kherin ka ring bawk si lo. Ka chet zui dan tur ka bo ta viau mai. Chhuk thlak rum rum mai chu ka duh tawh bawk si. Chhuk ila tum ang he hu thil hmu loin ka nupui awm heri kha lo insawi thiam leh si sela ka hun tha ka bawh pel a ni lek mai angem. Engpawh ni se thil thleng tur ang ang chu a thleng zo tawh a, zuk sa patal chiam khan awmzia awm dawn tlat lo. Fim taka inngaihtuah chungin hma ka lak a ngai zawkin ka hria a. An duh tawkin han khawsa dun sela ke in then chhan tur ka nei anga a tha zawk mahna ti rilru chungin chhuk chu ka tum buai duh ta bik lo a. Rei tak phei chu a awm lo darkar chanve a zen zawn chauh a liam ang tihah kawngka lo inhawng a, Thanpui lo lawr zawk chu ka hmu thuak a. Kawt chu en kual thuak a, chumi hnuah kawng khar tha leh zetin rei lo te a ngaihzawng pa kha hmanhmawh ang reng tak hian a lo chhuak a. A thla chu ka la a fiah viau lo, mahse a zoom hnaih chuan eng ang hmel pu nge tih chu a hriat theih maiin ka ring. A kal liam tak hnuah chuan ka thutna atangin ka tho ve thuai a, Thanpui lo chhuak lehin kawt chu a rawn thli thlai ni ngei tur a ni. A duangin a fel fai ni che kang a lut ve leh nghal mai bawk a. Hmanhmawh takin kei kawng peng lam panin ka kal a, kha pa kha van an hman ka tum hle bawk a. Kan in lam atanga lo kal a nih avangin kei aiin kawng peng chu a hlat zawk a. Ka thlen chuan kan inthlen phei hma a kal vat bulah chuan a lo ding mek ka va hmu a, zial a zu mek a ni. Tlan titia kal ka ni bawk a ka thleng rang viau mai. A lam ban chuan ka kal phei hlawk hlawk a, a zawn ka thlen lai chuan phone a lo hmang a. Ngaihtuah vak duh suh, ani te chu ka thu thu lawm. Lo inti fel ve vat la, i lawmman min pek tur kha in pe vat zawk teh. I muan lutuk chuan kan tan a buaithlak ve nia. Pui pawh ka khawngaih ve tawh em em a ti niah niah a. Tunge biaka eng thil nge sawi chiah chu hre lo mai la ngaihdan erawh ka nei thiam ruak tho a. A bulah chuan ka va ding ren rawn a, phawk lek lek a min en chung hian, In ka thlen hunah ka lo be leng che tiin a phone biak lai chu ti tawp a. Enge a? tiin hlauhthawn hmel tak hian min zawt a. A dawih viau a nih loh chuan tunge ka nih min hre sa tawh tihna aniang. Lighter i nei em? ka tih chuan a indap rak rak a. A hmel chu ngun tak hian ka lo en a, ka hriat ngai ni lo takzet. Sapan lam deuh a ni a, sambuk lek lek hmai tlang hriam lam deuh a ni. Hmel chhia te sawi tur a ni lo a, a ngo var a, nula naupang lam deuh duh chi tak a niang. Thanpui te ang rual vel tho ni awm tak a ni. A lighter min pek pah chuan Khawngaih i len a kan ti zauh a, Aah sawtah ka thiante inah rang fe hian a ti deuh nawk a. Chhang zui loin zial ka tan a, zial ka fawh vawng vawng lai chuan min ngaichangin ka bulah chuan a ding reng a. Kei lain a lighter ka hman sak chu ka la pe duh mai bawk si lo. Thianpa, ka lighter kha inhlahrun hmel ang reng taka min en chung hian a ti a. Ka lo pe ve mai bawk a, kan veng mi hi ni lo tawh, ka hmuh ngai che ka va hre lo ve ka tih chuan a nui a, ni lo e, ka thiante dam lo ka lo kan lawk a, kei chu chan mah rei lam mi ka nia a ti a. A lighter chu a ak tha sawk sawk a, chuti mai an veng hming a sawi duh chu ka lo beisei hauh lo a ni. Zorina te venga mi a ni hlauh leh nghal a, a tihzia viau dawnin ka hria. A kalsawn tak hnu chuan thianpa Zoa te in lam panin ka kal ve nghal thuai a. Thil awmzia Zoa ka hrilh chuan a hrilh hai ang reng viau a, a thin a rim hmel viau mai bawk. Thianpa, i lo va insum thei zawk ve le? Kei chu ni la, a zan a zanin ka hnawt chhuak nghalin ka ring, a ti zui a. Kei pawn a tir khan chutianga chet chu ka tum ve rum rum tho a, mahse thil phiah ruk nei ang taka an lan avangin ka insum leh rih zawk chauh a ni. Eng game emawn khelin ka hria a, chutin lo se Zothanpui hi ka hnena awm tlat duh chhan hi mak deuh a nia. Ngaihzawng a nei reng a nih te chuan keiin ka ngaihsak lo chungin ka bulah cheng lui tlat a. A ngaihzawng hnenah lah nin tawh thu a sawi cham chi a. Kha pa lah khan la tur hram hram turin a lo fuih ve bawk sia ka tih chuan a bu nghat a. I sawi dan chuan a nih hmel khawp mai a. Mipa tawngkam atang phei chuan tuemaw-in thil eng emaw chu tih tir a nih ka ring a lo ti deuh hluk a. Thlalak hi Zorin a thawn ila a hriat zawng a ni em tih kan zawt ange. Ka sawi lai chuan ka phone a thlalak chu lo bih ve vat a. A hmel chu hriat chian a va har ve, a hla mah mah deuh nih hi mawle a ti niah niah a. A hmel ka hmu chiang tho a, ka hmuh dan ka hrilh ang a. A hmuh tawh hnu nih chuan a lo hre thei mai ang ka lo ti ve thung a. In lam panin ka haw ve nghal thuai a, haw kawngah chuan ka inngaihtuah nasa viau a. Zothanpuiin min ui reh san chu huat thla la viau mah se chuti teh chiamin ka la na lo a. Ka nupui mahni sela ka hmangaih miau loh vang a ni. Min chhuahsan sela tih rilru chu tun hma pawhin ka lo pu tawh thin a. Hetiang a han nih tak hnu phei hi chuan kawng lehlam zawng takin a tihzia phian zawkin ka hria. Inchhung ka luh chuan pindan atanga Zothanpui lo chhuak tur nen kan intawk hlawl a. Ehe, i lo van haw hma, phawk lek lek a min en chung hian a ti a. Pangai thiang berin kei lan ka tum thung a, a khawsak dan ka hre tawh tih hi ka lantir a la rem rih tlat lo a ni. Chutia hnekin ngaihṭha taka ka awmtir zawk a ngai a, hlauthawng taka inveng reng tura ka siam a nih chuan ka tan an thil tih dan hriat chhuah chu a har zual thei tlat a ni. Thil chhut ngai ka nei nual a, naktuk a print hman a ngai dawn che tih pahin ka kal pel mai a. Ka inthlak zawh hnuah computer hmaah ka thu a, ka phone a thlalak fiah lo deuh ka neih chu Zorina ka thawn a, a hmel ka hmuh dan chu chiang zawkin ka hrilh bawk a. Thil awmzia kim takin ka la hrilh lem lo a, thlalak ami chu a hriat ngai a ni em tih chauh ka la zawt a ni. Hei chu ka hriat hnu vang ve mawle. A sama kir i tiam kha Zorina chuan a ti a. A sama kira sapan lam deuh sang ve deuh mai nia ka tih leh chuan A hnarah khua vang a nei mial em a lo ti vat a, chu erawh ka chiang zan lo. Thima inhmu kan ni a, khua vang a neih leh neih loh em em chu ka en kil kel tlat lo a ni. Khua vang chu ka hre lo a nei maithei tih zawngin ka chhang a, Remruatpuia ang reu mai, a lan dan i sawi ang deuhin cher ve deuh. Samkir Remruatpuia chu hriat ka nei a, a ti a. Chu chu nih dawn chu ka lo ti vat a, Zothanpui ngaihzawng hming kha Ruatpuia a ni tak alawm. Zorina hmelhriat Remruatpuia chu nih ngei ka ring. Mahse Remruatpuia te chu veng dang an insawn tawh a, kan veng an awm lohna pawh rei leh tawh. Tun hnai phei chuan ka la hmu leh miah lo, a hrim hrimin eng atan nge min zawh a, a thlalak te nei leh nghal a. Dil chhuah deuh taka lo tih leh chuan engmah ni hran lo e. Mamawhna deuh ka nei a, kan inhmuh hunah kan sawi dawn nia tiin kan inbiakna chu ka dah daih a. An veng dik tak min hrilh lo mahse hriat chhuah har dawn lo khawp. He khawpui zim te ah hian tumah han inthup theih tak tak na chi ni nghal lo chuan a chenna hmun leh kei nena inzawmna kan neih theih dan chu kar loah ka hre chhuak thuai ang. Kar tluanin Zothanpui chezia chu ka ngaihven ru reng a, a muthilh hlanin a phone ka check sak fo a, khami zan hnuah khan a ngaihzawng nen chuan a inbe leh ngei a, I pasalin a ringhlel che em? I fimkhur viau ang che tiin kha pa khan a lo chah a. An inhmuh zana kei nena kawnga kan intawh chungchang erawh kha chu sawi lang lo thung. Ringhlel lo, min ngaihsak hran vak hleinem, hlauhthawn tur awm lo. Kan awm dan tur chu lo chiang vat vat zawk rawh tiin Zothanpuiin a chhang a, chu erawh chhanna ka hmu tawh lo thung. Zirtawp zanah Zoa nen Zorina te vengah chuan kan leng phei ta a. Zorina pindanah thingpui hang inpahin kan titi ho a. Na chungchang kan sawi mawlh mawlh lai chuan Remruatpuia kha eng atan mawi tih Zorina chuan a rawn ti hlawl a. Chumi sawipui tuma kal chu kan ni reng reng a, mimal thil sepsel te te sawiin kan lo tlak hmasa duah zawk a ni. E, kha pa kha khawi veng nge nawm a tiin ka zawt let thuai a. Ka hre mai lo, u Remremin a hre mai thei ni. Remruatpuia u ma Faki te nen khan bialzai pawl an tel ho a, an inkawm tam ve lawm a lo ti a. Mak ka tih chu maw Mapui? Eng thilah pawh lo phiar ru ta che pawh ni se la, i hmel hriat ngai ni si lo a. Enge inzawmna huatna chhan tur che neih ngawt ang le? Zoan a lo ti khauh a. Kei pawh chuan ngaihdan kan nei thiam chiah lo a ni. Zothanpui hi chuan mipa thu thu leh a tih tir ang angin a ti ni mai hian ka hria. Zoa bawk chuan a ti leh a. Zawhna awm thei ta chu engvang nge, enge a chhan? Remruatpuia pawh hi tuemaw chuan a tih tir chiang a, anni pahnih phenah-in tuemaw awm a ni. Zorin an lo ti ve bawk a. Nia, tuemaw in a tih tir ngei lo, mahse mak ka tih chu a bialnu Zothanpui kei min neih tir a, ka fa hial min hrinsak tura tih chhan hi ngaihdan ka nei thiam chiah lo. Eng thil pawh ti ni ta sela an inhuam thui hle chu ni phawt ang a. Chhawrtuan nei nih ngat phei chuan lawmman tha tawk tak tuemaw chuan a tawk tarh ngei ang chu kan lo ti ve thuai a. E, taka in la hriat ve loh takin Remruatpuia chu number four e dik a nia, damdawi hmuh nan chuan eng thil mah ti hreh vak lo ang. Hetia han en mai phei chuan damdawi ti tih pawh hriat loh. A inthup thiam ang reng viau leh nghal a, Zorin a lo ti thuai a. Zothanpui te nen college khat an kal dun thin ni awm tak a ni tiin a inbiak dan tlangpui ka hmuh ho chu ka hrilh a. Chuti nih chuan in nu pawh chuan number four chu ti ve hial lo maw? Zo a zawhna chu ka ngaihtuah zui a, ka chiang ngam chiah lo. Damdawi kha chu ti ve ngei mai a, mahse a ni tih ve te kha chu hritlang damdawi tiang reng kha nia. Han. ngaihtuah chiang deuh teh Mapui tuemaw hmel mai nei te ni lo maw? College kal lai daih te pawh ngaihtuah la, intih thiam loh pui tuemaw i laka hlen chhuah duh tur chin awm em? Thianpa Zoan a tih chuan ka ngaihtuah let vang vang a. College kal lai te kha chuan insual mai mai te kha kan la ching a. College function eng emaw an lem ve deuh chang phei kha chuan tu tuemaw nen chuan kan inbak kaih ve fo a. Mahse chutianga rei huat thla la awm tur khawp thil ka tih awm pawh ka hre thung lo. Kan haw hnuah Zorina'n min lo phone zui a, ka mutna atanga tho meuhin phone chu ka chhang a. Remruatpuite kha khat la anih chuan insawn hei ko Remremi ka lo zawt zo chiah a tih thu min rawn hrilh a. Khat la anih chuan Zothanpuite nen veng khat an ni tihna a ni phawt mai a, hriat chhuah har dawn lo khawp mai. A rang thei ang bera ka pi zawn te in lama kan len phei a ngai dawn tihna a ni. Ka remruat dan zoa ka hrilh chuan lo tel ve chak viau a, ani hruai chhan tur awm hek lo chawlhni chhunah Zothanpui leh Buai nen kan kal ta zawk a. Kan thlen chuan ka pi zawn chuan over theih tawp chhuahin min lo chiau au leh ngei a, Muansang erawh min hmuh ve leh chhuak nulh a, kan la intei thei lo chhunzawm zel chu nih hi. Zanrei kham hnu chuan a rukin Zothanpui thleng sil lai chuan a phone chu ka en sak a, Remruatpuia chuan venga kan kal thu a lo hrilh hman der tawh a, keiin ka tih kher a ngai lo hlauh chu tih zia nasa a ni, ka tih tum ve chiah tho kha a nia. Chutia phone ka en sak mek lai chuan message a lo thleng a, inkhawm chakah ka awm, ka awm rei hman lo nia lo la vat rawh tih zawng hi a ni a. Ka en zawh hnuah ka fapa Enes-a chu phone pein ka kalsan thuai a, phone ka chhuah chuan kawngpui chhak lama Remruatpuia ding chu ka han hmu a, a lam pana ka kal ve leh a che vut a, a kalsawn nalh nalh a. Keiin ka zui ve zel bawk a, a kal chak zek mai. Ka hmuh phak reng avang chuan muang changin ka zui a, inkhawm kal hun lai ni avangin mi kawngkal an la tam a, va hnaih chilh viau chi pawh la ni lo. Fianrial deuh kan thlen hun ka la nghak deuh a ni. Street light zawn ka pel chiah tihah chuan a tlan thut a, um zui mai ka tum chu Muana tih ri avang chuan ka hawi let zawk a, thlang lam dawr atanga Muansanga'n min rawn pan mek chu ka va hmu a. Ka leh hawi leh chuan ka mi um zui pa kha lo pil bo hman der tawh. Pawi lutuk tih hluk pai Muansang lam chu ka pan ve ta zawk a. Hengah te ngei tih daih daih a, lawm hmel fahran lo min lo zawh chuan chhuan lam tur ka dap kual a, dawrah ka kal dawn tiin ka chhang a, ka aw chuan nelawm vak bik lo ang. Dawr i rawn kal pelh hnem tawh em hi nur fe min en chunga tih leh chuan nia, ka sikret duh zawng an lo nei hleinem tih leh inher ka rual a. Ani pawh chuan ka hnung maiah min lo zui ve zel a. Zanin kan kal chhan chu tlawlh ta phawt mai chu nia, hun remchang dang a awm leh em ang chu maw. Ka haw hnuah Zoan chanchin min lo zawt a, ka hrilh chuan ngaihdan mak deuh mai a lo nei a. Muansanga hi ni thei mai ang em ti a ni. Muansanga teh daih chu a ni ngawt dawn emaw ni? Han ngaihtuah chiang teh Mapui, Muansanga nen hian in inkawmna chu la rei lutuk lo mahse. Thawkhat lai khan kei ai mahin i kawm hnem a, in inah pawh lo kal ngun a, a chang phei chuan i kawm ngaih lutuk kha ka lawm lo lek lek thin a. Ani lah khan a ti tha deuh huam reng che kha nia. Chuan khami zan thanpui nen inchet sual zan te khan ngaihtuah let teh. Muansanga awm loh hlan a nia, zu a lo dah lawk vek a ni lawm ni. Heng thilah hian Muansanga hian ta lawh tir che a tum a nih ka ring deuh tlat a ni. Zoa chuan a ti charh charh a, ka rilru ti buai riau a ni. Mahse Thanpui nena kan inkar a kha tiang thil a thlen hma khan Muansang nen engmah boruak chhia kan nei hleinem ka lo ti vat a. Nei lo mah ula, eng emaw sawi chhuah duh si lo a huat chhan che lo nei ru reng te pawh ni thei tho sin. Zoa chuan a ti leh a, Muansang a han rinhlelh viau na chhan tur erawh ka hmu lo thung. E Mapui, fimkhur hle teh phawt a. Kan hmelmah te pawn lam mi ni lo a chhung lam min nih hian inven thiam a har duh nia te chu la rawn ti tak deuh deuh a. Mawiteh thiana, Muansanga hi rinhlelh vak ngaihna pawh ka hre lo. Engmah tun hmain thu inbah palh tak ngial pawh kan la nei ngai hleinem ka ti leh te te a. Ring vak lo phawt mai teh. Tunah chuan engmah la chiang hleinem, a chhan ber chu la rawn chiang chho zel mai dawn lawm. I nupui khan ngaichang leh deuh hlek la, tum an nei nih phawt chuan an awm mai mai dawn lo, an rawn che leh thuai mai ang, hriat chian hmel takin Zoa chuan a ti a. Zoan a han sawi takah chuan ka ringhlel ru ta riau a. Muansanga nen kan inkawm chhoh dan te ka ngaihtuah let a, taxi ka lak dawn tirh khan driving class kan kal dun a, chuta tanga inhria chu kan ni a. Nitin World Bank Road ah motor khalh zirin kan liam dun thin a, zu a in fo a, kei lah in ve thei mai chi ka lo ni bawk nen kan inkawp fuh chho viau kha a ni. Ngaihtuahna buai a ni, inhuat chhan tur kan nei tlat lo. Chutia ti lovin ka ringhlel ru ve thum tho a, chik zawka he thil hi ka bawh zui leh chu a ngai dawn a ni. Zothanpui phone chu zantin a mut hnuah ka en a, i pasal khan min ringhlel a. ka lo be rih lo ang che. Ka lo biak hunah che chuan number dang ka lo hmang ang, ka number pawh i delete rih rawh tih Remruatpuia message a awm a. Chumi hnu chuan a reh ta vang vang a, a hnua phone ka check leh pawh chuan an inbiakna awm reng reng chu ka hmu ngai ta lo a. Zothanpui pawh ka lakah ṭi deuh dak a, ka biak chang pawh hian a phu deuh zawk zawk reng mai a. Hlauhthawn a nei tih hai chi rual a ni lo a, ka ringhlel tih a ngaihzawngin a hrilh aṭang khan chutiang chuan a awm tlat a. Keilah ka hriat duh engmah ka hriat hma chu pangai thei ang berin ka awm a, ringhlel leh chik angin ka lang ngai hek lo, chuvang te pawh chu niang mak tih hmel tak hian min en leh veng veng thin a. A awmdan chu ka lo hrethiam hle thung. Heti ringawt chuan hma kan sawn thei dawn lo, Zothanpui hi duh aiin ka hnenah khawsa rei dawn tlat, Zoa hnenah chuan ka ti a. Tlai banah lo peng rawh tih dan kan ngaihtuah dawn nia, thil hrilh tur che pawimawh deuh ka nei bawk a, a lo ti a. Ka tlawh kawi tur thu ka hrilh ve nghal thuai bawk a. Ban veleh ah Zoa te in lam ka pan a, inhnuai pindan ah lo awm a, ka thlen rualin a nuin a lo ko lang lang a. Lo chhuk rawh se, a ti vangin inhnuai lam chu ka pan a. Hei, ka thil hrilh che kha engtin nge niang? Bum chu a dawp mai ka duh tawh nia, ka ti deuh hlut a. Khum atangin a lo chhuak a, tarmit a vuah tha te te a. Kha naupang kha nge i tih Muansanga hmai zangthal leuh ha min en chung hian a ti heu mai a. Kei ka lo nui thung a. Ka hre nang, an pahnih pawhin a pawi hleinem ka tih chuan a nui ve suk a. Thu phawt teh, thil pawimawh dang hrilh tur che ka nei nia a tih leh chuan khum mawng lamah chuan ka thu phei a. Nui sanga min en chungin MK-in pasal a nei dawn tih hria em? a lo ti a. Tikhan bonus chapter nen kan zo leh ta, kan lawm e.